The enemy chapter hi tlema thui deuh hlek awangin thole khata angai thatu lamtan han ngai thla vek te kha thilnin omte polo ni ve the chu wang chuan bung shan shana ti hian kan han chen soma tun chu ma hian part 3 angin kan han buat sai le a he hian atop thleng kan soi thei to tura ngai la cha ang ale chonulama chuan thil pahni na chu lo thleng ta a hana chu ni danga inchung sekrek khoi ngai lo ti taka anom puiten an chwa san tak si awang chuan a buai na save hle maya chutia a in ham buai ve nak nak lai tak chuan sarkar thukeng tu official uniform in bela anin kongkalam pana local chu hmuwa akutte chu zoi ngal veka a thote cham ti ti tamaya angai to na wak velin angai ruat thiam dan ber chuan an chia lo te khan an lo hek ta ni nge ya angaya arangin a pasal sadaw kianga chuan atlan ngal vata thocham lek lekin lau lopin aka a chuan thu chuak tur po om theilawa nima se chu sarkar thukeng topa chuan hana chu an huan lama chuan a lo zui zel chu ni in a lo ding ve top mai boka chutia ading chu hana chuan a kok taringot maya ale khabuchiar lai chu ron hoi chwa sanin sadaw chuan a lo ena heti lai hian sadaw chu office pindana lo oma a pindan bang le lam chu chimlam ni eng dong turin huan lama chuan an hongdar hiawani chu pindana lo om lai tak chuan sarkar thukeng tu chu a lo lut kha ania sadaw chuan enge ni ta ti pa in a lo thovuta form ha local a hmu rual chuan a tho kang ngal zok ani chu lalinai local thuai anga ani kan general kha anale ana chwa le tlat mai ron ti ta a hana chuan thok huai pa in oi chu zong chumo alo ti ha maya thukeng tu chuan engtia chu zong hanti atok viau lovem ni a hanti a hana chuan tok te lul mai min ngai thiam te khai alo ti ngala lalin pana sadawa kal tur chuan anupui chu ron thla masal photin hana chu chauka alo oma engma lem chu alo ti hleilawa no pang ho an lo mu hil vek to a hana chu lo in ti ha dam ve lok alo nia in chung sekrek le no pang buai puya wanga a chau ai ma in a lo thabar na sat luat awanga a chau na chu a rit hle zo kani chuti lai taka a pasal kal turin a ron hnai chuan hana chuan sarkar thukeng tupa chungchang kha lo soi chuaka man tur chein an lo thok chuak ta ni nge ya ka lo ngai manasin a lo tia sadaw chuan anupui mit meng thaphan na hlir rakhat chu thlir vong pa chuan itan chautal nangma wang ringot po hian he pa hi no bodan ka ngai to don ani ti in anupui alaina te mawang chuan rilruna takin a tong chuak ta a engem moti talaka da bo chu angai ani ati a general mutur chuan sadaw chu akal liam ta a dam lo chak lo ti hriat tak ophoi chuan te reng mai general chuan alo ti a ka hre thiam lutuk tlat che a chan chumo ke po hian princeton atangin degree ka lo la ve to a hetiang ti thei japanese mitlem te zinga mi ka ni ve sin mule atia princeton hi america rama zirna in pakhat ania general takima hian chu takal ve to ani awangin sadaudin hun le thu soi te a hriat thiam pui ti na ani sadawan an in chwa sana general chen na athlen nuwa anin biak na zong hi thon thu hian tar lang lo ma se anin biak tan da na tang hian sadaw chuan ami khwal pa chanchin kim chang a chhar dan le a en kol zui chho dan te general chu lo hril hre to in an soi dun mek ti a hriat thei ani anin biak na chu chhun zom zelin sadaw chuan kapu he pa hi katan engma ni lo tak zet ma se chutia hlotling taka ka hanzai thei mai chu ti in a soi zo man lawa general chuan ni e katana ipoimo na le hlutna ti zwal ting mai ni chu adik tak chuan i duwa piang i tidam thei hialang chu male nang zong i thiam e mai ti in sadaw laka ril ruput mang le ngai dana soi chuaka chumi rual chuan anan na din mun soi chhun zomin voin nang e mana khana chuak le ni chuan katwar zo to lawang i tia ni lo mi kha ti pa in sadaw chu han zota sadaw chuan lo changin e voi khat bak chu itlin to lawang ti in tlang takin a hril mai boka chutianga puitling tak le zep then nial nual nei ho lova anin koma wang chuan general po chuan chutianga ni ngat chuan engma ichunga a thlen kapal thei ho lo ani chu
lungai takin na ti chuai tarai maya mai dung thui tak Japanese mai thak ti hriat em mai chu enge ngai tua ti hriat lei thei lo khophial hian alo dai rui maya angai tua thuk viau chu ani nge yang chu ta ron tong chuakin mani ni thei lawang a ron ti chuak ta a mai mi chin pa in a tong chun zom zela thi turin I chung thu rel ta si se ke in chu mi tu ka chuan zai tok don ta si ila engtin nge niang a han tia sadau chuan a kapu sergeant dangan tamalom ti in alo ko hmuwa general ve thung chuan midang tamma se atuama ka ringam hleinem a thale thiam berber te hi German hoser tir chwa an ni sia e an ni te chuan min zai hlum der po ni se hlotling anin ti thowang chu an ni ngai dan de thlir dan mai te kangai poimo viau hleinem ti in a changa thok a han la hoka German ho siam na le American ho nge na kan thui zom theilo hi chu apoi te zong ani hi chu ti ni lo se ilungin tanga chu ti hlum turin I hlan the mai theyanga ni khuwa ka hriat lo hlanin min that lawang ti ngai ngam takin ka pom mai tur general chuan a han ti a tong kam mei nei tak le huat thala viau si lo han che kwal vel hi athiam ve riawa chuta heng thil pahnih te hi ilalut thiam mai lovem ni ti in sadau chu zo na azota sadau po chuan nui chungin ka hrebik che lo le ma se itan te chuan thei top kan chuang chu le a han ti a general thung chuan luthin pa in en chin na man ruwa chu ni lo photila ani chu atia thole khata general chu a chaw thut maya akova mo phurna lian tak a in nga laya ama mi malnun a hrisel na angai poimo zo ka tul sia wangin ama a in da masalo theilawa ikot kaya kher he pa tuifon in ron len chuak chu awan duai thak tak hle mai ti in thinrim tong takin asoi chuak ta nge a sadau po chuan do thei takin keipon van duai thak ka ti tak zet alo ti ve boka chuta general chuan ngoi rengin tu marsiat lovin atlang than ma hian da thadai ila afu berin karing atita a nangma tak phei chuan kuti thlak ngai ho lovin mi tu emo ama hrewe lem lo tu kan ruai mai don alom kami mal na ka roi thin assassin chho ka neya chung ang mi pahnih chu zan ina I ina karon tiranga a zan in kher lo zan dang rem chang ani mai engmai lo sia tai lo ti ve ngai lawang tun lai phei chuan khwalum to wangin huan lam naya in mi khwal pa tuk ver bang pin na kha lo khar du lem lo ula zan mut hun thlengin chu apa ngai thei ang berakan lan theina ti ila thamayang a han ti a sadau chuan apa ngai ngot takang a ani na taka chuan zantin kan hongzia hrim boka alo ti ve ngala general chuan ham bai chungin a that hlau chu kanau te ho chuan thiam te ania thombeng cheng le ri engma chwa lovin an che thiama chu ba ka tak sapona lang mi alovin ko chung lama thi chwa tir po an thiam nge nia idu phei chuan arwang po anda thangal vek theyang a han ti a sadau chuan a han ngai to a chuta kapu chutia ti fel vek mai chu a thaber takang a han ti a ril ru tak chuan anupui hana angai to awangani general chen na in chu chua sanin ho za ya rel ta a ho konga chuan general ne na an ruwa man na te chu angai to zui newa an ruwa man anga thilakal the ani chuan akuta ta engkim fel vek mai don ani anupui ero assassin chho chungchang engma sia tir lo chu aril ruk dewa a chan chu me che om nem jok ril ru thlabar dan tur chu angai to pui wangania ani na taka chuan Japan ramang din hmuna chuan ram hruai tu te tan an tangkai na le tul na chena om miau sia chuti lo zongin ro rel tu te tan an mani do dal tu te laka malak dan tur om tlat lo ani ti chuan sadau chuan aril ruwa chuan ngai dan dang ngai to rem tilawa aril ruwa thunon tlat tina he athil ti le thutluk na siam hi engdang wangma ani lovin chan le wang thatak anei wang ani chu wang chuan thil dangin aril ruwa thak tira du lawa chutiang ril ru puchunga American pa mut na pin da na pan lai chuan kongka han honga atum lo deuh main tlangwal chu khumata lo tho chuak dei maya huan lamakal tur chuan chua lo tin tu mek to a makti devin sadau chuan hei enge ningai tuin nge ipin dan chua san turin phalna pe che a han ti phok hru maya chuta tlangwal chuan lim mel takin
phal na nga reng mai hi zong kami zia ni ve lawa alo ti liam puata o ka va han nuam le to tak em ma se helama ka tha hi apot deuh tlat mai hi atu reng im ni a han tia han zota sadau chuan mak ti deuh hian chutia lo atia thil dang chu a thei ngil le ta vek maya phun mol mol pa hian kan en kol dam fel vek emo in ti laia ati balbala tlangwal kormor chu han kewa aserte chu uluk takin han en dik le a zu tila zia mai thei in soi zoi khan om zia nei vak lo chuan han ti le a tlangwal thung chuan min ti buai lutuk hran chuang lawang alo ti ve boka a hmele ro chu a khabem hmul buang thuk me bok si lo chuan atilang chak lo hmel le zwal em em a chuta i doctor engi moi bula hian soidu ka neya nangang Japanese mi hi tong talo cheila voina hian katam to kher lawang ka she chiang hle ni a han tia sadau chuan a lua bu mut ringota engma a soi ve theilawa chuta toma chuan soi chhun zomin ka she chiang khop mai japs zong zong hi nangang hi ni vek sela chuan mo indo na hia om ngai hau lawang ti pa chuan akut chuan chair von ban chu a mer nget hle a akut chang te chu ala dang em em mai bok le ngala sadau po chuan niam le har sati takin a han chang let ve shama tuna chuan muha chol le to la chang a ati zom zat boka chu tlangwal chu khumamu tur chuan a han puya buk zeu pa in mangcha le atia chumi zan chuan sadau chu amutui lo em em maya akha to kin a thang har ringa kepen thom ri she tura te a in ngaya thingtang tliak ri rek le lungte lumson thom mai mai po a omem ti in a benga tun hru maya chulawa patling rit la thori ham ham te hi a siange se lo ti in a benga chiru kur zan khwa ni chu ti chuan khwa lo wara jing alo ni ve le chuan mi khwal pa pin da na lu na chan tur chuan lam chu adap ngal wata an mi khwal pa chu alo om to lo chuan general ne na an ruam man na siam dan vel chu hana shil kha a har sa to lo tura a ruat ngal veka amai ro chu kongka a han hon rual rual chuan an mi khwal pa chu lukham khamin alo lamutui hle ti awa mule ta si a thok rik sek sek dana chuan amutui hle ti po hai rual ani si lawa kongka chu akhara akal son le ta zoka anupui hana bula chuan alamu hila amutui hle to turani bok adam chove zel boka a han ti a hana po chuan athunon bok chu lo tiri le in engtin nge he pa hi kan ti don tak ti na pasal chu zot pa chua chal pa deu ro hian alo zot le a sadau chuan lubuk ngat ngat pa in ni ni khat lek ka chuan ngai tua fel vek to tura min ngai me ro ti in a han changa chutia chan na chan po chu dik tak chuan azan ni na ani to do na zanin chuan an ron che to nge yang ti arin le be sei wang ani chumi zan ni na chuan thli a thona sa hle maya thingzar ul thot thot te le thli in bangaron surit thom te chu hriat thei ani a chutia thli anat deuh hlek awang chuan hana po lo har ve a mi khwal pa pin dan tuk ver chu va khar saka tul lovem ni ti in a pasal chu han zota sadau chuan ngai la ve amai na lo ti ve ma yang chu dam deuh to lom a lo ti sam eta ti chuan atu khwa a lo war le ta a chumi tuk po chuan American pa chu a om na nga ya a lo la om ta cheu mai chuta sadau chuan a zan thum na chu ani to nge yang ti in a han be sei le a chumi zan thum na chuan thlitle khazia om to in ro asur cher cher thunga huana chuan dithle farfe ma tanga ro tui fari le korte tui luang ri ker ker te chu hriat tur om thunga hemi zan hi chuan sadau pot le min amutui sheta ma se thil ke ri thom chuan akai tho zok maya azuang tho ngal zok boka hana chuan enge ni le a han ti wata atong ri chuan naute po ti harin atap zui ngal boka enge ni kawa enange ti in hana chuan kalmai a han tuma ma se sadau chuan afwan bet tlata kalaphal talowa hana chuan sadau in ti ziange tinge min dom be tlata han ti a sadau chuan kalsu ti in aphun mol mola sadau hlau thong che zia chuan hana po chu ti hlau ve a thok po la thangam manglo chuan an nu pa chuan an ngak dun ran maya thomeng ma danga omlo a re top maya ti chuan
an nu pa chuan khuma chuan an mudun le ta a anin kara chuan naute chu amu a chuti chuan atuk zinga chuan angai te bokin an mi khwal pa chu apin dana chuan alo la om ta fo mai chumi tuk phei chuan a hlim mel hle a alo in phi fain alo in met fai diam boka ama in alo dinga alo in buai pui thei vek mai ani nimin khan hulzia na kha alo dil to sa renga chu wangin tukin chu a mela po in met fai wang le ti sen tlem mel alo lang ve ta ani lim takin kadam ta khop mai alo ti warwara sadau chuan a kimono chu atak sa chaw tak le mut kham lo tak tuam chuan a han sui tha sau sawa thole khata aril ru chuan zandang ma chon le chu azuam lo ti a in she chuak thuta rilruat chan le be se nei deuh ru na mut chu a hupur ve to ni he tlangwal pa nu na hian engma ngai tua nei san lo angak tua tana rilru ha le mang ang ru taka zandang nga le chu a sot na a she to lo zo kani sadau po chuan nia i tha sot to khop mai alo ti ve boka chuta oki hniam deuh zokin idam that to tak zeta wangin karil ru te te chuan thliar kar hnai vai deuh te chu i in kar kai thei mai ka ring to zanina hian kalong leng waw kama kalo da anga chole thom hnot le ma zong te nen helai tanga hlalu tuk lo thliar kara son in kar thleng thei mayang song lai thliar kar te so chu waw kama tangin a hnai ema wangin veng tu sipai po an da ngai lem lova chu ba ka tuma an chengin an khosa lem lo boka thlipui tle lai hun chu ni se a thliar kara so tuipuya apil bo dai thina ma se tun lai tak hi chu tuipuya thlitle hun ani lem lo boka engi mo chen chu i khosa theyang korean sangaman tu te ho long i mu fu ma lo chuan i chenganga chung long te chu ol sam te a man mai thei turin thliar kar hnai te te a te son an non kal thina a tuipo thuk that em wangin long tan po kala ol sama a han tia chu tlangwal chuan sadau chu a han en wanga sadau thil soi zong zong te chu angai na hriat tumin sadau chu a ena chuta chuti turem ni ti in a han zot let ve thunga sadau thung chuan o ani mai mel a than ti dam dapa i hriat angin helai hmuna i omani ti hi thup ani si lova a han ti chun zoma tlangwal po chuan thil om zia hre thiam ti hriat takin lubuk ngau ngau pa in ole ati fel eta chumi tlai lamani ma lo chuan ni lengin anin mu chun zom le talova khwa athim tan thet thet ti a chuan sadau chuan along chak thatak mai chu waw kam lama chuan a hnuk thata a chole tui in turte ada sa diama heng ei in turte hi chhun lama khan mi hriat lem lovin alo lei fel sa veka tin puan kop pahnia lei tel boka hei hi thil hlui da khamna dor atanga lei ani thunga long chu tui phone na san deuh wangin a thunna a thlung nge nge a chumi zan chuan thla delova me en tel lovin a chet na tulang ang chu ati fel vekani in thlen chuan sadau chu a hna atanga ho chia khosakin a khosa chun zoma ti chuan hana po chuan engma rin hlel na le ngai that lo na po anei lova lungmuang takin a pasal zan ria buat sai sakpa chuan a ti ti siam siama voin chu yumi lo lenga a han tia naute hi angai ve ngang aniang amit tuet la hial lom te a han ti malmala hana hi me chetun lai tak ni ma se a pasal kianga hian cho ala e ngai chuang lovani chuta sadau chuan an nupui ti ti lai chu zom ve in chia hlo te chu kan mi khwal pa om lo hun huna an lo ho ve le mai don alom ti in a han tong thamwana chumi zan chuan mut mai na mi khwal pa pin dana chuan kalin uluk takin a din hmunava en non sak le thlapa apang tilum zong te a hliam din hmun te alung phu le amar phu chenin ava en dik sak veka amar phu chu amu mal lo deuna a phur to ema wanga chiang lova apu theya chu tlangwal chuan a hmui chu a peta amit meng te chu a desar meya a ngonga ser te po a sen ling hlar mai ani chuta tlangwal chuan sadau bula chuan kanun na i chan him le ta ti ka hre thiame a han ti a sadau thung chuan nila love hetakol reng che hi arem to lo mai zo kani ti in changa chu tlangwal chu me e na pai ti rang nge pai tir lowang tia aril ru a in sual buai na samaya a topa ero pai tir atitluta ani a me en pai tir chu te tak te ani a ama man lai nge
zan lak lo ri rum thila an ko changa a pai thin nge ni a sadau chuan long local rem chang I mu ma a so I tla cham ani chuan kolani tlak rual che in voi ni iron met de anga khothim nuwa reng reng I met de tur ani haulo chuti lo chuan mi nan muangan she chuak palang tlak cham nei lem lova long la mulo mai ini ero chuan voi khat chau iron met de don nia ni tlak rualin chubaka solai thlir kar son sanga te po ol samte in man thei mai anga amai ro chu a hela I ei mai atul thungang mei chu chem chi ani don lova akhu khami in an muthwai don si ati in uluk takin thuwa cha le a tlangwal chuan thok lak pa in ole han tia tuna chuan chu tlangwal chu sadawan Japanese thomno apek chu in belin a in pe to hle a atop nan sadaw chuan asam buang hlia bo nan puan dumin alu chu atuam sakta a ti chuan sadaw chuan anin pe felta ka wangin tlangwal hne na chuan tuna le a han tia American tlangwal nau pangte chuan thu oi takin engma soi to lovin sadaw kut chu awana nget takin achibaya chumi hnu chuan pindan chu chhuwa sanin huan lama chuan thim tham kara chuan a put ruta a voi ni khat chu kong en tura hme det ati de zau zau chu sadaw chuan a hmuzuya chu tiang nga voi ni khat eng de zeu zeu te chu hlau thon om le rin hlel tur omin a lang lem lova sadaw chuan vau kama tanga eng de a hmu thleng chuan a thlira chu ta pindan bang chu a khar ta a hemizan zet hi chuan amutui ve ta damlo chaklo o ti hriat zet hian general chuan chupa chu atlan bowitia mi ti in han zota karkalta mai khan general hi zayania rik rum thil thu ani awangin azanin sadaw po an ko chuk chuk kha ania chutia general a zai fel hnu darkar som pani chung zet chu sadaw chuan adam kho chuak zodon nge don lo chiang bi khau lova general chu ami talo na tel deuh bok ani amai ro chu engi mo chen hnuwa chuan athok te alo nuam chho ta dewa chu baka cho le ei turte alam ta ka wangin azia chhodon ni in alanga chutiang chu adin hmun ani awangin sadaw chuan ama a anruwa man na siam dun chung chang kha hansoi chwa mai angam ri lok lova asia dan chuan anruwa man angkhan engma general khan alo kalpui mi alova tuma aron tir lo alo ni tuna chuan an chia hlo te po an lo kir vele to a yumi pon an mi khwalpa omna pindan kha alo ti fai vek to nge a chu pindana chuan mingo parim ti re nan ti in sulfur hal nge a tuman engma an soilova hemi omzia chu mi khwalpa chungchang kha tuman engma an soilo ti nani huan pu chu a om lo hlana a pangpar chin a huna pel hret awangin tlem chuan alung hnur deuh thunga chutiang chuan kar khat hnuwa chuan general hrisel na po inzia omlama pan chhotak zel awangin engemaw ami khwalpa chungchang soipui thei to tura sadaw chuan angaya chutianga soidun chu an chutiang chu wanga soidun chu an ni nge renga chaklo chunga generalin imi khwalpa chu atlan bo iti mo tia azo na po chu sadaw chuan changin o kapu ni emole lo tlan chuak de lo ma han tia chuti pa chuan han khu der khau khawa a soidu zong zong ala soi zo lo na a general dam korbiak boy reng chu chadon lova asia ta wangin a soi vek du talem lova ma se be sei lo devin general zok chuan amitaron meng hlol maya chuta khalung in tanga khamo karonda that sakang chekati em kha ti in atong kama chuan aron phur mel dewa sadaw po chuan o kapu itia lo ma hantia chuta putar chuan makti mel takhian ole kalau soi nge chuani chuma se ente adik tak chuan mo keima bak kalau in ngai to reng lo ani hi atoi zong in soi tamaila ila ka kathutiam te kha kalau se to reng lo ani ber chu a hantia sadaw chuan phun se phian kapu kalau ngai to a hanti chawa general bok chuan kha thila kher kha chuan kalau film khur tok lo ve deuh bokani amai ro chu karam ka mangai lo wangi mo
ka hna le ka ti tur ka ngai poimo lo wang emo ani lo ti ishe thiam thovin ka ring ti pa in mak ti mel je thian doctor chu sadawa chu a han ena he thil hi alo lang chua ka ni vai chuan ka thu soi omzia chu ishe thiamang ti ro a han ti a te reng mai ka pu ti in sadaw chuan lo changa thole khata sadaw chuan general nun na chu akuta nge ya omawangin ani po in a him pha ani ti chu sadaw chuan a she thiam ngal vek maya sadaw po chuan ilaka hian karin omang ti ka tiama che kapu email ma te laka iril ruput dana wang te hian ilaka karin omang a han ti ve ta a general chuan zoite a phun pa in pachatak chu ini e ilom manilam hunge yang a han tia amai mi ching zui ta ngala chumitlai khothim do na chuan sadaw chuan tuipuya thliar ka thimbik lai chu uluk takin a thlir wanga alom man chu ta chuan a muta ani mel nitlak na lam eng zo na chuan me det eng reng mu tur om talwa chumi omzia chu thliar ka ra chuan tuma an om lo ti na ani alungin tanga chu akal liam ta himdam takin korean sangaman tu te longa ngei ni tura be seila achan chu anin shil ngun viau khamale bathara chuan enge mochen chu handing wanga tuipui chu thlirin man zana an mi khwalpa tuipuin aron len chhuah na lam chu a thlir vau maya aril ruwa chuan thil chi sang aron lut zut maya achan le wang po om chuang lovin mingo lo hriat to thin te mel chu angai tua chuak wara an zir tir tu pa hana ne na anin ton na in nei tu pa te pati zok lo ve deuh mai kha ania anu puila kha tong du tak le ave tak mai kha ani boka zirlai no pangte laka ngil nei an du ve nen tak chu baka tak sabung sang chan chin zir tir tu tar to tak mai anin zaina chemte mang thiam tura du em tu te a han ngai tua chuaka chu baka chuan a in luana nei tu nu thau le top nok ve deuh mai te kha a she chuak pa tel boka America rama khan Japanese mi ani awang khan chen na tur mun han hu mai kha sadaw khan har sat ema Americans ho tan lam le nger lam nei sa ran ni in asia a chen na in nei tu nu la kha nu fing war lo ve tak le che top deuh ani awangin a horu thin ang reng fu kha ania tum khat po a chunga that chwa ve adua a chan chu influenza wanga adam lo laia enkol tu anei ve chun kha ania amai ro chu alaka that chwa po harani a chan chu lo thei lo awanga sadawa enkol chung po khan ten chung le ngei mel taka enkol lawang te khani ti chuan tuna ami khwalpa mel cher le siam rut mai kha a han ngai tua chuak ve le a mingo ani a chu ba ka huat thala om tak ani ve nen sadaw chuan ril ru in amakhle ni engwanga that theilo nge mokani chule atiril ruwanga ole tikhan de anime chapter 2 alo top ta a ngai thatu zong tenin lo hlok pui ngei kan be se ya du sakna kan hlan vek cheu ni